Ken Fitzhughes le anopui Christine Fitzhughes tenuna hian music hian mun poimo taka changa an nupa in lai chin na a bulan chan chan poimo tak le nupa a anin siam hnu thlenga anin lai chin na phuar nge tu poimo taka nia anin nei nu reilo te a Palo Alto California pemin fapa pahni an neya Christine hi an veng pia loka public school pakhata music zertir tu ania Ken chu real estate consultant ani bokani an khosak po apangai viawa an fapa te chu lekha zirin mundanga an oma an nupa chawin an khosa ani ber chu nupa in lungrua le inkom ngei takan nia mase meninga kumsang hnia chuan engkim adanglam zauta ni Ken chuan Christine thona school chang chuan kol dongin engma soilok lavin chunudar khata music class anei tura ain lan lo thu an ron thena Ken chuan anupui damlo la ashe silova mani na ngai poimo mi a hun taka a hnalama inlan za thin ani wangin a tho pui pahni te neng chuan anupui nga event turin an inlam an pan tangala an thlen chuan pona Christine kar chu alo oma inan lu chuan Christine chu an kailon pan chhauna bula chuan thisen tam tak nen alo le treng maya kena thopui me chepa kha chuan 911 a call ngala paramedics an lo thlen chuan alo tlai to lutuk Christine chuan a hnuk alo thla fel to ni Christine ruanglo dana chang chuan thom noro kengpa a kailona a chhuk chu rap pelin atlo swal angin angai theya he kailon hi pen sompanga borvel turania Christine kelam hian kailon pan chhauna lam a hoya alandana alu chu basement kailon bula lunglian darlian chatak anda chuan aso ni om takani ruang chu autopsy nei niin medical examiner te chuan Christine tu khuma chuan mandro engi mo manga tu emoin awak na hliam mun saria a om thu an soi tamaya kailon pen sompanga vel chau oma chu tiang za ta tam hliam chu anei theilo shim shim tin mithiam te chuan an soya chu mai chu alani lo a ngonga chuan reina nu ma ne nge ya shat an motel boka Christine thina chu a che swal wang ni ravin tu emoin a that ngei ti chu a chiang ta a ma se mi puite ma chuan puanzar aneri lawani music teacher thi thu chuan Palo Alto khotlang chu alwa hne hlemaya zirtir tu fel le nelom tak ni tafam chu azirlai nau pangtele a tho puite chuan an uin an sun hleya nu chui tu tele forensic lam te chu Christine te na chuan an lu chuak zu trenga nu chui tu te chuan Christine chu chunadar som pahni le mini som ni changa dar khat le mini som ling kara tha ani anjinga a chan po dar som pahni le mini som nia cha khan ani ina chinga la lo te ya coffee le na receipt mu tura oma chunadar khat le mini som lia a pasal le a tho puiten ni khwa shelawa om chu muin 911 an call khania chhuata thesen te kha thesen khar ala umlo dana be to hi dakar khatpo ala liam lawang tin mithiam te chuan an soyani Christine be ato ma tharuk liam ta chang khan an khotla nga chuan chung ko paruk te in rok alo ne towa kho en lai ve ka thil thleng niin he ruk mang hian Christine chu a that nia an ngaya Christine te in tiam hian rugru in alo rok to in te chu lu ruk tum nai mo kong khar le tukver ti chate mo po a omlawa mase midangang lo takin Christine te na hian engthil ma ruk chwa a omlawa heba ka hian an kailona le banga te chuan thesen perna nu ma mu tur omlo chu nu chui tu taril ro ti bwai tu nia Christine chu basement tha ani lo ti hi an rin dan pakhat ani inchung lam chauka thuthleng pha le akeya chuan thesen them mu ania chachun a elaya tha ani arinom hleya atu khom hliam na man ro po kha an chauka do kan ke ani nge an ringa miswal chuan do kan ke chu atau tirani an ringani chauka chuan luminol an han kap ta a chuta ze chuan nu chui tu te multhi ti ding ur thei khopin thisen chhuana a thleng ngei ti sha takin bangle chhuat de chu arong pol hian a eng tawar maya
dokan le thutthleng phei chu thisenin alwan hnan ti hria takin Christmas tree ang mai in a eng war mai ni in nu chui tu te chuan an soya he baka hian chauka bang te chu chiang taka en chuan bang tau tirna nu maniom takin a khirwak mai bokani chauka kongkhar bula chuan pheikhok thla mu ania basement kailona chuan luminol an han kap vele ta a kailon po chu ade pole ta chhut maya finfiana changa landan chuan Christine chu a chu chhun ei lai be ni in miswal chuan a tha nuwa basement lama nu khlain kailona changa atla swalanga lan tira tuma ang hleya inrokna kal swal wangin rukru khan Christine hi lo that ni ta se engbangin nge a chetna nu male thesente ti finan hian ina hian a hun a khoral ti chu nu chui tu te zona niya Palo Alto khotlang mi puite chuan Christine chunga hetianga che du tur an oman shet lo thun soya melma anei ompo an shelawa ken le Christine te nu pa hian kena chung te hena changin poisa chhnem tak an ro chuna sumle pailama chuan har satna an tok lo turanga yani Palo Alto wa anom tir hian dollar makta dwai ni velan naya mase Christine bawra live vel hian an sumle paidin hun atla hniamin kena sum donna po atla chhia chu ani tamaya Christine chancha pakhat chuan an sum din hun atlak hniamna sat ema wangin an nu pa in karpo ahma angin a thalei theimeu to lo niin Christine chuan a shil angin asoya Christine chuan an nu pa in kar risel lo chhawdalu tuk chu shi omati hin a pasal chu chena an rote in sema kalbo wangwang adu thu alo sai to ni ome hetia an sum din munte nu chui tu ten an chin le la hian in chunglama an chung ko thalak chu police officer pakhat chuan a mu fu ta hlau maya an fapa no pangjok le ken chu pa fa an ni ti a hriat maya mase a upazok chuan ken chu a chhun lo riau hian a hria a ken chu station lama an chung ko chanchin te zotin darkar engamozat an koma an fapa upazok chanchina soi chuan nu chui tu te chuan makti deuh mai an neya ken chuan Christine chungchanga soi chuan a fapa upazok graduation day karni chawina dang towa alung chhat thak tak setani tina soya officer chuan a fapa upazoka in pahnia infa ani lovem ni tia zo chuan ken chuan kan fapa chunia lom tina changa mase a nuwa nu chui tu te chuan an chung ko thuruk le a fapa tia a soi chan chu an shetani kumsang khazakwa somruk paroka ken le Christine anin ne changa reilote ya ken chuan a thopui pakhat Robert Brown chu chiana siamin San Diego aerospace contractor ni na anchel ve ya ken Christine le rob te chu chian chataka in siam zuin rob chu ken te nu paina chuan atal nim hleya ti chuan rob le Christine chuan in chian chatna pia lam in lai china nei chawin kum engemaw chen chu arukin anin kopa Christine in an fama saber Justin a shin chuan a mela ken chhun reng anei lawa engtin tinemo ken chuan Justin chu a chian pa Robert le anupui Christine te fa ani ti chu a she chuak ta a aril rupo ana hlein arin omani Robert chuan anin chen chatna chu lovon nun zela du wangin naute pa anga umlovin sabhavin Godfather an tiang chuan a omta a nu chui tu ten an thusia chu finfiana tel lo chuan oi chiani lo ti hriain Robert le Justina DNA sample lain paternity test an nei ta a result chuan Justina padik tak chu Robert Brown nge yani ti aron dem het vele ta che a Robert an kompoin Robert chuan Justina padik tak ani ti chu alo phaboi lawa hean thuruk hi an fapa Justin chuan engma a shevelawa Christine chuan Justin chu a graduate to dona puitling tak ani ve to don thawa thudik a hriat a hun to tihin a graduate nia chuan rob nen kala an fapa thodik shila midang hriata thodik puanzar chu arot ta a he thu ken an zo chuan ken chuan Justin chu a fapa dik tak ani lo thole a chian pa roba fa zok ani thu a hriat lo tho soya mase nu chui tu ta chuan an oilem lawani heti la hian
Christine autopsy result le tha ani thu chu ken shat tir alani velo wangin ken chuan pheikhawk dum chu bun to lo tura ati zinziate thinrim takle dokan chumchung chuan kha pheikhawk tum wang vek kha ni tin a autor tora nu chui tu te chuan ken hian thil thopanaya a dan hi lemchan na mai chawani anu puisun veo anga lantum ma se lemchana chuan a hlo cham veo ni don nge ni nu chui tu te chuan ken hian vo in ne lengin lema changchar char anti hialani anu pui tha chan tur chatak anei ni ya police ten an shata wagin anu pui a tha le tha lo te chu an zota ma second chuan anu pui a thatim ti le a that ngei anga zonan sample chuan a phazel maya ti chuan nu chui tu te chuan kena SUV da phalna chu an dil ta a ta cha chuan fin fia na ta na changkai tur nu chui tu te chuan an mutanwal maya ni SUV chunga chuan pheikhawk thesen kai t-shirt ta thesen kai le paper towela thesen kai hi an hmuwa driver seat hnuaiah chuan pheikhawk le t-shirt te chu lo omin motor hnunglama chuan tissue paper chu a om boka DNA test nei ani chuan chung thisen te chu Christine thisen ngei ti finfia ania ken chu in puang mai turin an hantia ma second chuan tom mai atum bik lawa nu chui tu ten hena chuan Christine thisen akara om theina chante chu a ul samlu tuk ti na lo soya karkal ta khan Christine nen chuan anin hnunglama an huana na an thok do na huan ti faina manrua chuan Christine chuan akut atiat pal niin asoya Christine ruang chu ruang da na lo mawangin nu chui tu te chuan pathologist nena chuan Christine ku chu lo enfia turina cha a ma se Christine ku ta chuan hliam le adam na nu ma engma alo umlova pheikhawkan chhar a hnuailama khan thisen kai mu tur omlo ma se chauka chhuata luminol an ka hnuwa alandanin pheikhawk bun du chuan thisen ati fai ma khan a pheikhawk chuan thisen arap ngei maya he pheikhawk hnuai thla kene SUV a an hmu le crime scene a pheikhawk hnuai thla hi ein mil chia boka a t-shirt le a pheikhawk chunglama thisen kai te chu thisen per ti shiat ani le zela chu po thisen tuine na ti dal to ni hin kenan chhuat tuine na a shuk final lama khan a pheikhawk tlanga te chuan a lo per ani nge yang mithiam te chuan thisen tuina a pol dal to hi chu shiachan a olsam hle ni nan soya atang sira thisen te chu alai hola thisen te a yin arong atak zok chin ni in an soyani Christine Bowral ni chona dar som pani le minute som ni changa dar khat le minute som lia khan khoya ngei om ti an zo chuan ken chuan dar som pakhat le achan ve vela an ina changa chhuakin an chena ina changa minute som li vel tlan belmona a hnalam thila ramruak en tura akal thua soya ma se he hmuna hian tuman an hmulawa a phone call recorder changin Christine thona school changa kola don po khan belmonta nilovin Palo Alto an chena venga a omani prosecutor ta chuan kenan anupui atha chan hi engemu puanzar a hlo wanga ni ringa Justina padik tak ani lo ti chu midangin an shia ta hlo wang ani lo vek chuan anupui ne na in chena an ro sum chan ve in sem adu lo wanga ni an tia ani lo puin an ta chia ani ti chu puanzar a hlo wanga ni an ring ta berani finfiana a thatong boka Christine tha ania changa kar hi hnuwa chuan ken chu anupui tha tuarin hlel thuwa chuan man anita a court trial chuan prosecutor te chuan hetiang hian thil thlen dan an soya anin thlen maluka chuan ken chuan a kar chu parkin Christine chu chhun elai chu varek thutin dokan ke a chuan atu khum chu ni khwa shat lo thlengin a tau tir ta a Christine Lua a cham kan laya thisen chik chhuak chu dokan le chera te chuan a koi zai zui maya kailona chenga alum hlum anga alan theinan Christine chu kailona hnu thlain chauka thisen te chu a han ti fai le ta a chutia ashok falai chuan tuile thisen in pol chu a phei khoka kain
365 tu ani ngai ti fin fiana alo ni phata a kailona chuan chukthlalein Christine ni phekhok dum chu atlak swal chan anga alan theinan stepa chuan da ta a thom nowa thisen kai te chu a SUV seat noya a thukrowa paper to wela akut thisen lakai ashuk faina chu a man mo lwata kar hnung lama chuan a the phei top boka rin hlel ani lo nan a tho pui pani te chu anupui ngai ven pui turin asom ta ni ken hian ko traila hian thiam lo na anei lo thu le anupui that tu ani lo zia asoina sa hle a mase man ani changa kum khat nuwa chuan second degree murder charge manga thiam lo chan tirania atlem bera kumso panga chung lungin tang tura ti anita a kumsang ni song pahnia khan Santa Clara County ya aborala jela atan lai po hian anupui that tu ani lo zia le thiam lo na anei lo zia ala soi fanani